Khawlum leh boruak uap karah chhemdam thli i ngai thin em? Khawvel huapa brand rintlak leh rinkai LG chuan in tan air conditioner range chikim kan rawn chhawp chhuak e. Dual inverter technology hmang a hman avangin a khawl a chak bik a, tawlei chi nang rengah a vawt chak bik hle. Current erawh a renchem hle. Energy manager feature nei awmchhun a ni a, i electric hman zat pawh i control thei a ni. Ocean Black Protection a hman avangin gas leakage a awm thei lo. Plus Master Ionizer HD filter an hman avangin i hip tur boruak, natna leh bawlhhlawh lakah an ti thiang vek a ni. Service ah number one, customer satisfaction ah pawh number one, in tan LG, thlasik laia hman theih hot and cold AC range chikim kan la nei cheu bawk e. I budget buai lo turin. Easy monthly installment in kan pe thei reng e. LG Air Conditioners, Chhemdam Thli, Distributor and Branch Shop for LG, D3 Business Enterprise, Ramhnu North, Phone, 0389 234 0590. Tunlai kan Chief Minister Pu Dua thusawi, tun hnaia thusawi Law College zirlaite hmaah thusawi leh a hma deuhah thusawi thil pathum han riak duh deuh ka nei a. Sawi kan duh hmasak ber chu tlem lai deuh khan kan Chief Minister hian Mizoram chhim lama Autonomous District Council pathum te chauh lo chu Mizoram hmun dang zawng zawng hi tribal area a nih tawh loh avangin kan him lo a ni tih hi a sawi a, i lo hriat vek ka ring a. A mi chungchang kha tawite a riak hi a tulin ka hria a. An hriat angin chhim lam Autonomous District Council pathum chu Sixth Schedule hnuaiah Autonomous District Council area an la ni a. A bak zawng hi chu Lunglei a chin he lam zawng hi chu Tribal area, a area zawng chuan Tribal area kan nih lohna hi a rei viau tawh a, chu chu thil thar pawh a ni lova, han insawi thaih thar leh tul ni pawhin a lang lo a ni. Amah chuan mi chungchangah hian a hlauhawm loh zia sawi lan hi a tulin ka hria a. Hei kan hriat angin India Constitution Article 342 ah chuan India ram state hrang hranga tribal hnam 700 chuang te hi Scheduled Tribe list ah, tribal list ah kan chuang a ni. Chutah chuan keini Mizo, min Mizo tia a inchhal duh phawt chuan Article 342 na ah tribal list ah in kan tel a ni. Min Mizo a intih duh lo erawh chuan an thu lo ni ta sela. Tichuan hei MP kan nih ve chhung pawhin a sep Parliament session apiang mai hianin eng hnam emaw tak hi tribal list a telh tura rawtna bill hi a lo lut reng mai ni session apiang hian. Chu chu rawtna a rawn luh tawh chuan ruling pawn opposition pawn tumah hian kan hnial ngai lo va, za za hian kan thaw pawp pawp mai zel a kum tin tribal tribal list hi a pung a pung mai ni. Chumi article 342 nai tribal li 700 chuang a ziah ah hian keini Mizo hi chhim lam Autonomous District Council chhung chauh ni lovin Mizo hi a hnamin kan tel a ni tih kha tam tak chu kan lo ngaihtuah lo mai thei a. Tichuan article India Constitution article 19 a clause number 5 ah hian state sorkar ten Tribal vawnhimna tur dan kan siam theih tur thu hi chiang takin a inziak bawk a ni. Chumi Article 19 clause number one sub number E leh sub number D ah hianin hetiang hian a inziak a, India khua leh tuitu pawh, India ram khawiah pawh a kal thei ang, free movement a neih thei ang tih leh India khua leh tui tu pawh India ram khawiah pawh a cheng thei ang, a inbeng bel thei ang tih kha Article 19 clause number one sub number E leh D ah hian a inziak a ni. Amaherawhchu chumi Article 19 tho clause number 5 chuan chu chu a rawn thai chhia tila a rawn sawi danglam ta a ni. Hetiang a inziak a, Article 19, clause number one, sub number E leh D a mi te hi hetiang hian lo inziak mah se la, tribal te vawn himna tur chungchangah state sorkar chuan he free movement leh an duh duh an cheng phal ang tih hi restriction a siam thei a ni tih kha Indian Constitution hian a rawn sawi thlap a. Chumi chumi nih vang chuan Article chu 42 naah tribal kan ni a Mizo te hi. Lunglei District kan tih te, Champhai District, Aizawl District te tribal area a lanna hi tribal area ni lo mahse a chhunga cheng te kha Mizo kan nih miau vangin Mizo vawn himna tur dan kha Article 19 clause number 5 hianin kan state thuneihna, state sorkarin chutiang dan chu a siam thei ang tih a nih avangin chumi beh chhan chiah chuan Bengal Eastern Frontier Regulation kaltlangin ILP hi state pathumah Mizoramah te, Nagaland-ah te, Arunachal-ah te British hun lai atangin chhum lo chat loin kan lo la hmang ngar ngar a ni. Amaherawh chu keimahni ang thova state puma tribal ni ve tho Meghalaya erawh chuan ILP hi an hmang lo va. Chhan chu kan hriat angin Meghalaya chu a ram pumpui khu Autonomous District Council pathumah then vek a ni a. A ram pumpui khu Autonomous District Council vek a nih avangin Autonomous District Council te thuneihna hi ILP power tluk zet leh a aia pua thuk zawk a nih avangin Engemaw chela a tul lo an tih pawh a ni mai thei a, amah chu hman kumah an Assembly, Meghalaya Assembly chuan ILP Meghalaya hman ve ni rawh se tiin an pass ve rup a, amah chu Central sorkarin Autonomous District Council vek in nia ILP in mamawh lo tih ang deuh hian a lo hnawl sak a, tih loh chu a hnam anga tribal ram kan han tih mai Arunachal, Nagaland, Mizoram te chu i ILP hian a la huam a ni. Kha kha kan pasal tha te an lo haw hma pawhin khang state ah khan ILP hi lo hman char char a ni a. Article 19 clause number 5 tlawh chhan ah khan ka siam vek a ni a. Chu chu kan inremna rawn rawn nem ngheh leh thlap a nih avang hianin i Lo insawi thaih tur hi eng em a awm le? A nghet tawk viau lo vem ni tih hi vawinia hianin kan zavai kan han ngaihtuah thar leh atana kan han sawi duh a ni. Chuvangin tribal list ah Mizo kan tel a, tribal te vawn himna dan state sorkarin siam a phal a, ILP lo pawh hi kan duh phawt chuan Mizo te humhimna dan hi kan la siam thiang a ni. Hei ai strict pawh hi kan la siam thiang tih te kha uar thei tawpin kan han sawi duh a. Tin, inremna Sazkua 86 inremna hma chuan hei kan hriat leh kan piah lawkah sawn BC Day te, Chhotelal te, Lala kan tih te helai dawrpui phei ah hian Charkawtah te Marwari Bengali sumdawng hausa ten building an nei thin kan hre vek a ni. Mahse, India leh mnf inremna a court-ah India Constitution-ah te hial ziah lana Article 371 G-ah ram neitu nihna leh neitu nih inhlanchhawnna chu State Assembly kutah dah a rawn nih tak avang khan an him lo tih hriain India ram khawpui dangah te vai sumdawng hausa an pun tial tial laiin keini ramah erawh chuan an ram kha kan chhuhsak thei a ni tih an hriat avangin An nei rei ngam lo, an hralh zang zang mai a ni. Aizawl khawpuiah hian vai building pakhat mah hmuh tur awm tawh miah lo tunah hian. A chhan chu kan state sorkar hian a ngam phawt chuan a chhuh lui thei tlat a. Kha kha court ah kal dawn se India dan siam hman theih a ni miah lo Mizoramah. Chu chu kan pu te, kan pasal tha te salu rawn hawn a nia. A lawm nan kut in beng thar leh teh ang. India ramah Hetiang ang dan nei chu Nagaland leh Mizoram chauh a ni. Tunah hian Nagaland leh Mizoram lo chuan khami dan kha India ram pumpuiah hian nei kan awm lova, hmang thei kan awm miah lo a ni. Chuvang chuan Peace Accord kan tih mnf leh India inremna hi kan ram tan hian independent lo rau rauah chuan a ai tha zawk sual chhuah leh hi a huphurh awm viau a ni. Tunah hian ram u leh ngat ta ila Kan sual chhuak pha lo mai thei he a rawn sual chhuah ang hi. Sual chhuah hmain min ṭing mit vek lo ang tih a sawi thei hle nen. Laipui nen tunlaia ralthuam a changkang tawh sia. Kan pute, kan pasal tha te inremna rawn hawn ang sual chhuak leh tur hian a huphurh awm lutuk. Chuvang chuan hemi tider dep leh tider thawng zawnga kan. CM in a thil a sawi a sawi thin hi chu a in ngaihtuah chiang lo a ngaihtuah chiang lo a nih hi tih hi vawinia hian ka sawi ka sawi duh tlat a ni. Tin kha hmahnia a thusawi vanglai nia a thusawi point pahnih kha party ang pawhin hei kan president zawm tak pawhin a lo react tawh a. Inrinnia a rawn haw tu te pawh kan thalai te Pu Kawka ho a hmalak naiin amah hmuahna te an lo nei tawh bawk a nih kha. A lai point hnih kha kan hriat theuh mah ni se tawite a han han sawi rik thar leh hi kan duh tlat a. ILP hi Central sorkarin a duh hun huna hlip thei a ni tiang deuh hian an sawi pawp mai a ni. Pu Dua thusawi kha Manipur CM thusawi ni ta se, Assam CM thusawi ni ta se emaw, Union Minister tanglai thusawi ni ngat sela, Mizo mipui hian kan tawng na ngawtin ka ring. All NGO, All Party, Kohhran te leh ka intel khawm anga kawng kan zawng a, a bang rawh se kan ti anga a nih loh pawhin reaction na tak hi kan siam ka ring. Amah chu sawitu kha Mizoram siam a ni tlat a, Mizo pa a ni ve tlat bawk sia. Chuvang chuan kan thinrim hi kan insum tlang niin ka hria. Hmar kumah Sangchukua 94 July thla ah khan kan ti daih ang a, khatih laia Home Minister SB Chavan-a khan Shillong khawpuiah North East Chief Minister te ILP hmang ho te kha meeting a neihpui a. ILP hian economic hmasawnna a dal a ni, chuvangin hlih a hun tawh lo ni tih rawtna kha a thlen a ni. Tichuan, kan ri luai luai mai nih kha, 94 Kuba kei ni MZP hruaitu kan nih lai nia, Independence Day kan boycott a, Quit Mizoram Order kan siam a, vai zawng zawngin Mizoram chhuahsan rawh se kan ti a. Independence Day kan boycott a, kei pawh mi rawn man a zel te kan zu tang a, tichuan Awka thla ah Mizoram Special Assembly kovin kan ram hruaituten ILP hlih duh lohna kha resolution an siam a ni. Kan la hriat vek ka ring. Mahse kan la lungawi mai lo. September ni 27 zanah chuan Aizawl khawpui chhunga vai dawr zawng zawng kan thiah tak chiam zan bazar a then an tih kha a lo a lo thleng chho ta a nih kha 94 ah khan. Chuvang chuan ILP hlih tum thawm anga Central hruaitu tena khatianga thawm a rawn lei pawh khati khawp khan reaction kan nei na a, tichuan engmah sawi zui kha a awm lo leh ta vang vang a. Tichuan 2007 ah khan thawm a rawn awm leh ta a ni. Mizo mnf kan sorkar laiin Central atangin thawm a rawn awm leh ta a. Tichuan kan Chief Minister hian Pu Ramngawi hovin Nagaland leh Arunachal te hemi do dal tura thawhpui turin a team in va zin rawh u a ti a. Kan Law Minister Pu Rammawi hovin All Party, All NGO hruaitute aiawh theuh te Kohima ah leh Itanagar ah a team in kan va kal a ni. Pu Rammawi kaihhruaina hnuaiah Congress aiawh in Pu Lalsawta a kal a, ZNP aiawhin Pu Lalmuanpuia Punte a kal a, bjp aiawhin Pu Tluanga a rawn kal bawk a. Tichuan MZP aiawh te, yma aiawh te, MSU aiawh te, tin mnf aiawh khan Pu Chhantea, Pu Ruatkima leh kei kha min tir bawk a, Pu Ramngawi hovin kan kal a ni. Tah chuan Arunachal khawpuiah an Home Minister te kan va meeting pui a, chumi hnuah ka rawn let leh a, Kohima-ah an Chief Minister hovin joint meeting kan nei leh a, ILP hlih tumna awm awm anga thawm a lo awm kha. Na takin i rik ang u tiin thawh ho pui turin meeting kha a hmunah kan va nei nia. Chutah chuanin Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio chuanin an duh nih chuan ILP chu han hlip sela, an duh chuan lo kal rawh se, an lu kan lo tan sak ang. Naga te hi mi lu la hnam kan ni tih India hi kan hriat tir a ti a ni. Naga Chief Minister ten chutiang khawpa an tawng huai laia helaia Kum sawm, hei NDA hi kuh term thumna an hmang mek a, bjp hruaitu emaw NDA sorkar hruaitu emaw hian ILP hlih tum thawm ang hi an la sawi ri chhin lo reng reng a, hetah a ni emaw Delhi ah a ni emaw ILP sawi nghing chuan an la sawi miah lo ve. Tumah hei Amit Shah te, Pu Modi te hian ILP chungchang an la sawi lo, hlih tum awm ang hi an la sawi lo ve. Hetiang rawn sawi hun chu Central-a Congress sorkar lai zel zawk hi a nia. ILP rawn sawi nghin hun re re chu Central a Congress sorkar lai zel a nia. NDA sorkar lai hian ILP ngaimawh zawng hi an tawng ngai miah lo. Chutih laia engmah sawi awm loh laia kan Chief Minister in Central in a duh hun hunah a hlip thei an ti ngawt mai a, an dawi aw ngawt mai hi chu a zia lo mang e aw. Hei hian eng nge hetiang rilru pu te chu ram hruai hi a lo tum a lo tum ve le tih hi kei chu ka ngaihtuahnain a awm tlat a. Kan hnam pawi hi A sawi thui lutuk hma hianin a chungchang hi Zoram mipuite hian an ngaihtuah that leh ngai ni hi tih vawinia hian kan sawi lang duh tlat a ni. Ten chaw lo lehah chuan a thusawi point pakhat a pathumnaah chuan mnf party pakhat leh India Home Ministry inremna a ni mai a, Mizoram sorkar aiawh pawn hming sign a ni lova, tin mnf hi Mizoram mipuite aiawh pawh an ni lo tih kha a la sawi zel a ni. Hemi hi vawiin chiang deuha ka sawi lan duh chu keini rawn tel ve hma kan pian hma a ni tawh a. Sazakua 65. Mizoram, Assam State hnuaia Mizoram in District Council a neih laia Assam State mla inthlan hnuhnung ber, mnf in Independent a puana ram hnuaia a luh tak hmaa inthlan hnuhnung berah khan Mizorama mla seat thuma seat hnih hi mnf in kan la tawh. Mizoram vote nei hmun thuma thana hmun hnihin mnf kha rorel turin a thlang tawh. Chumi ni vang chuan inremna a mnf hmalakna hi Mizoram mipuite aiawh hmalakna a ni tih Pu Lalduhawma hian lo hre nawn turin vawiin hian ka sawi duh, ka chah duh a ni. Inthlanna nung ber ram hnuaia mnf a luh a, eng nge nih party pangngai nihna hlihsak a, zalen a sual avanga outlaw a puan a nih hma a, Inthlan hnuhnung berah Mizoram seat thuma seat hnih latu mnf hi Mizoram mipui aiawh an ni phak tih hi vawiin ka sawi nawn duh tlat a ni. Chuvangin mnf Pu Laldenga kaihhruai kha Mizo mipui aiawh kan ni phak a. Chu mai a ni lova NGO leh Kohhran zawng zawngin kha inremna kha kan lawm a kan pawm vek a ni. Inthlan dawnah 84 inthlan dawnah khan party zawng zawngin remna leh muanna thlen thei tur kan sorkar chuan remna leh muanna thlentu kan ni ang, Pu Laldenga kan ko hawng ang tia campaign au hlan nei vek a, tunge tual vungi ni ang, aw tual vungi ko thiam, tunge va hui ni ang tih kha party team campaign au hla a nia. Chuvangin mi zawng zawng khan inrem an duh. Inremna duh lo deuh ber zawk chu zalenna la sual ngat ngatu hnam sipaite zawk khan silai a han tung mai tur kha an hreh ngawih ngawih a, inrem kha chuti takin an chak huam huam lo kan hnam kan hnam pasal tha te zawk khan tih loh overground a mipui zawng zawng kha chuanin inremna an duh vek. Chumi ni vanga Congress sorkar kha Mipui ten vote tling an nia, 84, South Coast 84 inthlanah khan Pu Lalduhawma hi Congress President a nia, Pu Laldenga hmu turin London a zu kal vang vang a, Pu Laldenga kha Congress campaign puiin a thu a sawi tir a, chu chu tape in a video in a rawn hawn a, tichuan Congress khan Mizoram pumah Pu Laldenga thusawi cassette kha a video ka tih tape cassette kha an khawtinah an play a, Congress hi lo vote lo thlang tling rawh u. Congress hi a sorkar chuan India nena inremna kawng kan zawh thei dawn a ni tia a campaign pui piah lamah Keini hian hlehna kan chana Chief Minister ka nih chuan minute khat pawh ka inngaihtuah lo vang a, Lalthutthleng ka kian ang tiin Pu Hawla khan hmun tinah a campaign au hla kha a ni tlat a ni. Chumi ni vang chuan 84 ah Pu Thena hneh reng reng lo tur khan a hneh phah a ni. Hnam sipaite avangin inremna leh muanna mipuiin an duh tawh avangin hnam sipaite ralmuangin lo haw tawh se tih an duh avangin Pu Thena sorkar leh ngei ngei tura ngaih kha kalsanin Pu Hawla kha sorkarna an pe ta a ni. Kha kha inremna awmna tur atana mipuiten inremna kan lo duh zia, public mandate a nih zia kha. Chu chuan a ti chiang em em a ni. Khang zawng zawng hre chunga kan Chief Minister ina a ni lo lam bawk thil an sawi leh thin hi a rilru hi a hrisel tawk lo ni hian kei chu ka hmu a. Ram hruaitute nia tawngkam nalh lo taka han tih bawi bawi chu thil tha pawh a ni chiah lovin ka hria. Amaherawhchu a thinlungah hian Thil fel lo hi a awm hian kei chu ka hre tlat a, kan Chief Minister zawng tak hi. Hei mnf heng thil zawng zawng a rawn sawi chhan nia lang hi thil pakhat chiah awm a ni. Mizo mipuite rilruah mnf ngaihnepna zuk tuh hi a tum a mawni chu aw a tih theih tlat a, chu chu a sawi chhan ber hi a niin kei chu kan ring a ni. Ka rin thu a nih chu. A finfiah erawh chu a har viau a. Mla vuak hniam a tum hrim hrim vanga heng thu dik lo hi sawi sawi a ni hian a lang tlat a ni. Tin, pakhat leh chuan Mizoram sorkar ah erawhin hming sign tur awm lo te tih a hre chiang ber tur a ngaih a nia. A nih leh Pu Lalkhama khan eng aiawhin nge hming a sign a, a tel ve ri ngawt a. Mnf a ni lova, India ram Home Ministry aiawh a ni bawk si lova, Pu Lalkhama kha Congress party pawh a ni bawk si lova. A ni leh Pu Lalkhama khan engvai nge Phisa court ah khan hming a sign ve? Lalkhama a nih avanga mimal a hming sign a ni lovang. Tin, IAS a nih avangin a sign ringawt dawn a mi? India ramah IAS chhiar sen lo an awm alo. A nih Pu Lalkhama kher kha engati nge a sign tu ah an hman ka ti chuan Mizoram Chief Secretary a nih avang a nia. Chuvangin Mizoram aiawhin Pu Khama khan a sign a ni. Chutiang thudik Historical fact a awm reng laia Mizoram sorkar aiin aiawh pawh a sign a ni lo tih Pu Duan a sawi tlat hi chu a fuh lo ka ti khawp mai tih kha kan sawi duh a ni. Tin chu lo leh ah chuan ram hruaitu te tawngkam hi chu silai mu, silai puak a mu tak awm ang hi a nia. Hruaitu ni lem lo min ran thusawi te chu silai a zen ringawt puah deuh dur ang hi a nia, a mu hi a pai lo va. Amah chu ram hruaitu an nih lai chuan an tawng hi an fimkhur deuh chu ngai mang e aw, silai puak a mu pai ang hi a nia, den hi a va nei thin sia. Chu chu kan Chief Minister zawm tak hian a ngaihtuah nei seng nawn fo se he thilah hian a tul khawpin ka hria a. Zpm hruaitu a ni ngawr ngawr lo va, kan Chief Minister kan duam a duh lo maw? Mizoram Chief Minister a ni tlat a, a tawng hi Mizoram mipui hotu ber tawng a nih avang hian kan hnam pawi a sawi a sawi hian a party chauh hian an tuar tlat lo va, a hnam a hnamin kan tuar tlat zel a ni. Chuvang chuanin Opposition laia silai mu pai lo a nih laia a duh hawi zawng zawnga thu a sawi pawp pawp ang lo deuh hian a insum kar a hun tih hi vawinia kei tehlul hian kan Chief Minister hi ka chah duh tlat a ni tih kha kan sawi lang leh duh bawk a ni. Tin, a tawp berah chuan hei Pathian thu Deuhin han sawi ta ila, Bible-ah kan hmu a, Rome ziakah roreltu a awmte hi Pathian ruat an ni a, Pathian ruat lovin tumah roreltu an awm ngai lo tih hi kan hmu a ni. Chumi ri avang chuan vawinia kan khingpuite hi mipuite kaltlangah Pathian ruat an ni a, keini keini va duh ni lo mahsela mipui tam zawk kaltlanga Pathianina a ruat a nih avang hianin Ram hruaitu, Pathian ruat hruaitu an ni ve tlat a, a pawng a taka a hmelma bei a tawk pawng beih ngawt zel kha a dik vek lem lo. Amaherawhchu, kan ram hruai tura Pathian hriak thih, mipuite kal tlanga hriak thih a nih avangin kan hnam pawi An sawi na ah leh an sawi zel na tur erawh chuan anmahni khalh ngil tur leh an kawng dal turin kan inbuatsaih thar leh zual erawh a tulin ka hria a. Mnf chuan sorkar ngawr ngawr kan tum ngai lo va, sorkar ngawr ngawr hi kan tum pawh a ni lo va, mnf in a tum ber chu hnam dinchhuahna a ni a, kan sorkar ringawt hian kan lung a awi lo a ni mnf chu. Hnam dinchhuahna hi kan thupui a ni a, kan sorkar lo lai pawhin, opposition kan nih lai pawhin a chang phei chuanin han sawi mai mai ta ila, kan opposition hian kan tha zawk mah mah mawn le, kan ram tan hian le te ka ti fo mai ni kei phei chu. In ngaihdan a ni lo mai thei a. Kan opposition lai hian sorkar khalh ngil turin Theipa tawp kan chhuah hi kan ram din chhuahna atan tho a ni a, ruling lai chauhin kan ramin min mamawh lo va, ruling tur chauhin min mamawh lo va, opposition tha ni tur pawh hian kan ramin min ko va ni tih vawiin hian kan inngaihtuah tel ka duh tlat a. Opposition dawihzep, opposition thatchhia, opposition awm mai mai kan nih hi kei chu a rem lovin ka hre tlat a ni. Sorkar dik lohna te, an dik lo zel tur te, khalh ngila huaisen taka do dal tur hian kan ramin min au mek. Mi dik lo, dawt sawi reng mai, chungte chuan mipui dawta an hruai zel tur hi Huaisen takin mahni inphatsanin kan do dal ngam zel tur a ni dawn lawm ni tih hi vawiini hian rawtna leh thuchah kan thlen duh a ni bawk a ni. Tei ka thusawi tawh ber la tan chuan ILP hi Central sawrkarin a duh chuan a hlip thei. Te han ti a, state dangah chuan a lo dik a ni mai thei. Arunachala te chuan an duh duhin an hlip thei a ni mai thei e. Meghalaya ILP nei ve tur te an lo do dal thei a ni mai thei. Manipur-ah pawh Sani saw pakua Meitei area saw ILP hmanna ah Manipur pumpui saw ILP hmanna state ah siam thar a ni a, NDA sorkar thar khan an hriat angin tunah hian chingah State pathum chauh ai kan sawina Manipur pawh ILP hmanna a lo ni ve tawh a ni. Tichuan keini state bikah erawh chuan duh duh a hlih theih a ni miah lo. A chhan chu mnf leh India inremna ah khan Mizoram sorkar rawn lo chuanin hlih a ni lovang tih kha a chuang tlat a. Kha inremna avang khan hnam sipai ten an ralthuam zawng zawng a rawn tung vek a ni. A awmzia chu India inremna leh mnf te ralthuam hi kan inthleng tihna a ni. A awmzia chu chu kan inremna thil pawimawh tak ILP hi min chhuhsak dawn a nih chuan kan ralthuam kha min pek let ve ngei ngai chu chu ni mai a ni lo ami? Kan silai, kan pasal tha ten an tun chhan kha he inremna hi a nia. He inremna hi min chhuh leh dawn leh chuan silai kha min pe leh leh se la, kan thisen kha min pe leh leh bawk rawh se. Chutiang tan ngam lo Chief Minister chu Mizoramah hian awm nawn tawh suh se. Kan ram hian a mamawh lo. Ka lawm e. The Leprosy Mission Mizoram chuan Pathian kaihhruaina avangin kum sawmlina Ruby Jubilee a lo thleng ve dawn ta reng mai a. Hemi pual hian pharte tana rawngbawlna lam khawi zawnga hla inphuah siak buatsaih a ni dawn a, rawngbawlna atan tangkai taka hman tum a ni. He intihsiakna tel duhte tan solfa nen September ni 15 2026 ral hma ngeiin The Leprosy Mission Mizoram Headquarter Office tuikhuah tlangah theh luh tur a ni nga. Soft copy hi a hnuaia number kan rawn dah ah hian theh luh tur a ni ang. Lawmman hi pakhatna cheng sing hnih, pahnihna cheng sing khat sanga, pathumna cheng sing khat. Hei bakah hian mi sawm hnenah consolation prize hlan a ni nga, TLM certificate hlan tel an ni bawk ang. Rawngbawlna leh hlaphuah lama tui mite a tam thei ang ber he hla inphuah siakah hian lo tel turin kan sawm cheu a, AI hmanga hla thuk siam lo hram turin kan inngen e.